Keimah thingtlang pa ziaktu Pu Darrokima hmangaihna in a kian san lo. Telephone rawn ri ral ral chuan ka lehkhabu chhiar laia ka ngaihtuahna zawng zawng ka bur hmun lai chu a rawn chawk buai vek a, thinur takin telephone chu kan la kang a, hawihhawmna pakhat mah tel lo hian enge kan ti nghal tawng mai a. Min rawn betu hmeichhe thlapang aw tih hriat ngawih ngawih chuan thaw hlawp hlawp chungin i thianpa damdawi inah accident vat tunah lo kal nghal i lo thlen tlai chuan a rawn ti ta chul mai a. Ka buai phili nghal vek thutthleng ka pal thlu rum rum a, phih pawh inphih fai hman lovin ka tlan chhuak a, damdawi in ka thlen chuan min lo hmuak tute chuan mittui nen min lo chiau au a, sawi tur ka hre hlawl lo. Ka thianpa hmelah chuan beisei tur che te mah ka hmu lova, a thlarau tana tawngtai bak engmah tih thei kan nei tawh lo tih pawh chiang takin ka hria. Rei deuh hnuah chuan pawnah ka va chhuak harh ve a, bathlar hul hiapa kan din lai chuan ngaihtuah mumal pawh nei thei lovin vana arsi pe tuar chu ka thlir a, chu zan reh ruih mai. Thla de tir seki tiat vel a nih lai boruak thiang kak mai chu lusunna nena inhmeh riau ten ka hre rum rum a, chutih lai chuan ka bula tlangval thu ngawi reng chu a rawn ding chhuak a. Mi biak duhna nei ni awm tak hian mi han melh deuh zak zak a, inthlahrung hmel tak hian khum number pasarihna a nula mu chu a kawk a, Sawnu saw i hriat mi a ni em? a han ti a, ka hriat ngai lo thu ka sawi chuan a han ngawi leh deuh vang vang a, a hma aia zawi zawk mah hian ngawl vei a nih saw, a ban te saw a vuang nasa tawh lutuk a. Doctor te pawhin chiu ngaihna an hre tawh lo, natna tih dam theih loh a vei an ti leh nghal a, a ti a, a chek tlak tlak a. Chu nula chuan hnung lam min chhawn tlat avangin a hmel chu ka hmu thei lo va, a sam bu mawi tak mai han en chuan ngawl vei a nih chu rin a harsa khawp mai. A bula tlangval thu chuan a sam buang ngil siau mai chu duat takin a chul sak heuh heuh thin a, ka bula tlangval hnenah chuan inthiam lo ruh ang reng tak chung hian a hmeltha em? A bula tlangval saw a tlangval pa em ni? Kan ti dek dek a, hmeltha teh reng mai. Chuvang chu alawm ka rawn sawi chhuah. Ngawlvei atan chuan a uiawm lutuk mah mah a ni. A hmel en ringawt sa chuan Pastor fanu mal khalh lepchiahna leh khawvel bawlhhlawhna in a khawih buai phak loh khawpa nungchang mawi ni awm hi a nia. Nimin tlai atang tawh khan ka hriat loh hlan hian a hmel saw ka lo thlir leh veng veng thin. A bul mi saw tunge a nih ka hre chiah bik lo va, a tlangval pa te pawh chu a lo ni mahna. Hetiang mi bawlhhlawh tak tak te pawh hi kawp duh tawk chu an lo awm ve leh mai thin tih pahin nepnawi vel lam turin min kalsan a. Keimah chauha ka awm tak hnu chuan thil tam tak ka ngaihtuah a, Mihring te hian kan tawp dan tur te hi hre lawk thei ta ila, engtin nge kan awm ang tih te ka ngaihtuah mai mai a. Ka thianpa thichhawnga let reng pawh chuan a tawp dan tur a hriat loh zia te ka ngaihtuah kai zel a. Kan nula dam lo pawh chu ka lo hre chang tawh lo va. Chutia ka ngaihtuahna ka lo kawm mek lai chuan ka thian chhar thar chu ei tur eng eng emaw kengin a lo let leh a. Kan nula hmeltha i chu i va hmu tawh em? a rawn ti nghal sar sar a. ka lu ka lo thing ringawt a. Chutih lai chuan kan nula sawi mek chu a bula tlangval thu reng khan zun rawn thiar turin muang changin a rawn kai chhuak a, min rawn kal pelh lai chuan a hmel pawh en lovin a kut vung el ul mai chu ka lo en a, min rawn sip alang tih hlauhin ka lo tawlh kian san a. Min kal pelh fel chuan ka thianpa chuan ka beng bulah a hmel kha i lo hmu em? A hmel kha uiawm tak a ni uiawm tak a rawn ti sar sar a. Kei chuan a hmel pawh ka lo en ve lo. Rei lo teah an lo let leh a, a hmel chu ka lo en chiang ve ta a. Hnuai lam a bih tlat a, a sam chuan a hmel a hliah deuh bawk nen a hmel chu ka hmu chiang thei chiah lo nain a hmel tha tawk thawkhat tih chu hai rual a ni lo. Ka ngaihtuah vang vang a, mak tih riauna ka nei. He ngawlvei nula hi ka vawikhat hmuhna a ni tlat lo. Ka vawikhat hmuhna a ni lo mai pawh ni lovin kan inhre tawh thin tlat a ni. Khawi hmunah emaw tak chuan kan inhre tawh thin chiang a ni. Mahse, nula hmeltha chung chuang ka lo hriat ve tawh thin te chu ka han chhut let hlawm a. Chutianga damdawi ngawl vei leh natna hlauhawm kai tur khawpa nungchang bawlhhlawh chu ka hre chhuak zo si lo. Chu nula chu ka thlir zui vawng vawng a. A san zawng te, a sam rawng leh a pian zia te chu ka han thlir nawn leh thin a, ka vawikhat hmuhna zawng a ni mawlh lo. Darkar engemaw zat kan awm a, chu room chu damlohna zual dahna hmun a nih avangin damlo dangte chuan tlawhtu an nei zut zut reng a, kan nula damlo erawh chuan tlawhtu pakhat mah a nei ve lo. A awmpui tupa nen chuan an inbe sep sep thin a, a khat tawkin an han nui ve leh bawk thin a, mahse a nui hmelah chuan hlimna pakhat mah hmuh tur a awm lo. Ka thianpa khum lam pana ka kal lai chuan ka tum reng vang pawh ni lovin nula damlo chu ka va en leh kher a, chiang em em hian min lo en ve a, rang takin ka mit ka la sawn nghal a, ka tirilah ka khur der der a, ka mur deuh sung sungin ka hre bawk a, kha mitmeng khan engtin emaw tak min thawng tlat a ni. Hriat chhuah tumin ka tun hma hun te ka chhui let ta chiam a, ka nunhlui te ka ngaihtuah kir a, ka hre chhuak ta, mahse awi har chu ka ti, awi har ka ti a, thil ni thei niin ka hre ngang lo, thil mak tawp khawk a ni. Kum riat lai liam ta a ka hriat thin Jenny kha chu ngawlvei a ni lova, tleirawl nungchang mawi leh rilru tha, khawngaihna leh hmangaihna ngah em em, mi hlim thei tak a ni. Tuna ka nula hmuh Jenny sak ruang ang chiah pu damlo mitkhur thuk dek tawh tak chunga Jenny mitmeng duamna ang chiah phawk ve tu nula riang vai tak mai chu hmeltha tawp thang Jenny kha a ni thei dawn em ni? Ka hriat thin Jenny kha chu mi hausa fanu duat lai retheihna in a chim buai phak loh chhungkaw ngel nghet ami a ni a, tuna ka nula hmuh nen chuan an inletling thawk a ni. Mahse, min hmangaih a min lainat thintu Jenny ngei kha a ni a, ka hriat tlatna chuan min tur ut ut mai bawk si. Ka thianpa khum bulah chuan ka indawm kun a, kum riat lai liam ta a, ka college nun hlimawm tak leh tah tichhuak tam tak te chu ka han chhui kir leh a, chung lai chuan mi rethei ka ni thin. Kan college a tleirawl hmeltha leh nungchang mawi ber mai Jenny chu mitthla in ka han hmu leh a, mahni inring tawk tih hriat ngawih ngawih a, veranda a a kal zan zan lai te ka mawl zual lutuk chang a awmdan mawi min hrilh pah a, min ben thawr thawr lai te tunah chuan ka hre ta. Kha mihring mi rethei ka nih avanga min endawng ve ngai lo tu leh Thian tha atana min pawmtu mi tlem te zinga pakhat ka ngaihsan em em thin Jenny ngei kha ka piah lawkah lainattu leh khawngaih dertu pawh hmu lovin a mu reng a ni tih ka hre chiang tawh a, ka ringhlel tawh lo. Hringnun hi a inthlak danglam thin tih ka hriat chian avangin Ka thlavang hava min thlamuan thintu Jenny ngei kha tunah chuan a chanchhe zawkah a lo tang ve ta a, a mutna bula damlo dang awmpuitute pawh chuan an thinhrik deuh niin ka hria, an en hrek hrek a, tuman an belum lam hek lo, ka va be pawp dawn nge dawn lo ka hrethiam thei lo. Chutiang nula nikhua lo leh an lungten chu a bulah kalin va be ta ila, miin engtin nge min ngaih ang? Mi min en dan te pawh a dik loh phah ve mai ang em? Rei tawk fang ka inngaihtuah hnu chuan ka tho va, Jenny mutna lam chu muang changin ka pan ta a. Ka tan chuan nula lepchiah leh nikhua lo a ni ve lo va, kawng engkima min thahrui thintu leh min hmangaihtu a ni. Ka dinhmun chhiat lai bera min dawm kang thintu kha hetiang dinhmuna a lo din ve takah hian phatsan thei niin ka inhre lo. Mi chuan an duh ang angin min lo sawi sela, a tlangval pawm tawh tam tak zinga pakhat ang pawhin min lo ngai sela, pawi ka ti chuang lo. Thian anga ka hmangaihna leh ka ngainatna kha a la ngai reng a, tanpuitu leh hnemtu a mamawh ngawih ngawih lai hian ka tlanchhiatsan bik hauh lovang. A khum bul ka va thlen chuan a lo muhil a, a awmpuitu pawh chu khum bawhin a lo muhil ve bawk a, a thaw ri sak sak chu ka ngaithla a, minute chanve awm vel chu ngawi rengin a bulah chuan ka han ding te te a, a hmel chu chiang leh zualin ka han en leh a, Jenny ngei kha a ni, thian atana min pawmtu kha. Zawi tein kan ko va, min chhang lo. Kan ko nawn leh a, a lo meng diar diar a, hmana ka hriat thin, mihring hmel tha lutuk Jenny kha a ni tawh hauh lo mai. A biang tai tek thin te kha a lo dang zo tawh a, a mitmeng nung sar thin te pawh kha a lo thim zo tawh. Hetiang taka hmel danglam tur hian engtiang taka nasa in lungngaihna chuan nghaisa ang maw? Ka ti rilru vawng vawng a, a khumah chuan kan thu a, Makti hmel takin min en a, a ngaih te pawh a tha lo deuh reuh niin ka hria. Min theihnghilh hmin thak tawh tih pawh sawi kher ngai lovin ka ring thiam nghal mai a. Jen, kan inhmuhna chu a va dang ta ve, kan ti a. Ngawi rengin min la en ta reng a. Min hre tawh lo a ni maw? Kan ti leh a. Min ngaidam la, kan lo inhre tawh thin a nih pawhin ka theihnghilh tawh che aniang. Ka hriatna te pawh hi a chawlawl zo tawh a, tih pahin hnuai lama melh a. Han insawi mai dan tur ka haihchham ang reng hle mai a, kan inngaihtuah deuh vang vang phawt a. Kum riat lai liam tawh kha han ngaihtuah let chhin teh, i college kal lai kha tute nge i thiante i la hriat theih kan ti a, a maimit chhing diar diar a, a nunhlui hriat chhuah tum chuan hun liam tawh hnu chu a chhui kir niin ka hria a, dawhthei takin ka lo nghak a, a rawn meng zawk a, chiang takin min rawn en a, a maimit chhing leh a, a rawn men leh chuan a hmelah mak tihna a rawn lang nghal a, ngawi rengin ka kut chu a rawn ban a, dim tein ka lo vuan ve a, a mittui a lo luang chhuak ngiai ngiai a, nghet takin mi hmer vawng vawng a, chutih laia a hmel khawngaihthlak zia chu ka sawi chhuak thiam aw zawng lo mai. Amah pawhin a ngaih ve ngawih ngawih thin. A hlim lai leh a that lai ni te hriat chhuah tir a, ngaih thar tir leh tu leh a rilru natna belh chhah tu ah teh chawk ka inchan a, ka inthiam lo lek lek zawk a. Chutih lai na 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 chuan mi thianghlim Petera tluka thil tih theihna nei a, Jenny tana damna famkim pek aia thil chak ka nei lo. Inthlahrung tak chungin, Jen, thil awmzia chiang takin min hrilh duh angem? kan ti a. Ngam leh ngam lova mi melh trawk trawk chungin, I thian ni tlak pawh ka ni tawh lo, mi bawlhhlawh a sawi zawm thei lova, a hmai a hup a, a sama chul sak heuh heuh pahin, Kei hi i thian ka nih lovin tunge i thian ni chuang ang? Thil awm dan chu chiang takin min han hrilh teh, ka ti a. Mitmeng dah va riai chunga min en lai chuan a sawi hreh zia chu ka hai aw zawng lo. Mahse, a chanchin kim chang ka hriat duhna chuan min tur ut ut mai bawk si avangin a hreh chung chung chu ka sawi luih tir ta a. A nu thih hnu lawka a pa in nupui dang a neih leh nghal mai thu a sawi lai chuan a mittui a lo luang ngiai ngiai a. A nuhrawnin a tih duh dah dan vel a sawi lai chuan lungngai hmel aiin thinur hmel a pu lek lek zawk a. A pa hming a lam apiang a, a hmel a lo danglam dan thin atang pawh chuan a pa chunga a rilru put hmang pawh ka hrethiam nghal mai. A nun beidawnna bulpui ber pawh a nuhrawn ai chuan ama pa ngei chuan mawh a phur thui zawk niin ka hria. Hetiang hi Jane-in kawng dik lo a lo zawh chhoh tan dan leh beidawnna khawra a lo tluk luh tak dan chu a ni. Nuhrawn a hrawn leh hnu chuan an inchhungah buaina chhum a lo zing tan a, a nuhrawn fing ver vek zet mai chuan a pa chu a lam tangah siamin Jane-i leh a pa inkara hmangaihna chu zawi zawiin a chhuhsak a. Chutiang boruak karah chuan Jane-i tan an inchhung chu a nuam tak tak thei tawh lo. Pawn lamah hlimna zawn a lo ching ve tan ta a, amah heltu leh hmangaihtu nia inchhal tlangval tlawngawl tam tak zingah chuan hlimna neih theih a beisei a. An inchhunga a beidawnna lah a ni telin a zual telh telh mai bawk si. Khawvelah hian hmangaihna tak tak a awm lo. Tihna rilru nei hial khawpa a beidawn hnuah pasal a nei a, mahse a vanduaina chuan a la kiansan chuang lo. A pasal chu a sual viau nge a thihsan leh zawk tih pawh ka zawt ngam tawh bik lo. Suahsualna khurah chuan a tang nghet telh telh a, talchhuah leh ngaihna awm lo khawpin nun a lo hmang khaw lo ve ta a, tun dinhmun hi a lo thleng ta a ni. Ka thianpa pakhatin khawvela mi vanduai ber te chu mi beidawng te hi an ni a tih hi ka hre tawh a, ka lo awi ngai lem lo va. Beidawnna hian hetiang em em hian mihring nun hi a khawih chhe thei ngai ang tih pawh ka lo ring phak ngai lo. Mahse, Jenny atang hian beidawnna in mihring dam lai te chunga pawi a lo khawih nasat theih zia chu ka hrechiang ve ta a ni. Lei chungah hian hmangaihtu nei ve lova a inhriat tawh hnuah amah la hmangaihtu awm chhun chu kei leh a bula tlangval muthu mek chu kan ni tih min hrilh a, a tisa mawi vang laia lo hmangaih em em thintu tlangval tam tak te kha chuan an rawn hnaih leh ngai tawh lova, a bula tlangval muthu mek erawh chuan vawi khat mah a la phatsan ve ngai lo. Natna tha lo vei a nih leh Ngulvei dam thei lo a nih thu hre reng chung pawhin a thlah phal lo va, hun remchang apiangah a hmangaih thu hi a la hrilh bang thei lo a ni awm e. Chu tlangval chu lungmuang awm tak hian a la thaw ri sak sak a. A chan chu ka han ngaihtuah a, Jane-i tluk tho va mihring khawngaihthlak niin ka hria. Kei chuan thian hmangaihin ka hmangaih a, ani chuan chutiangin a en ve lo. Jane-i zun chuan tal chhuah leh ngaihna awm lo khawp a nghetin a phuar tawh tih ka hria. Jane-i hmel chu ka han en thin a, nupui a neih chi a ni tawh lo tih ka hria a, rei lo teah a hring nun chin kawng chu a zawh tawp tawh dawn tih lah hai rual a ni si lo. Tlangval tha lai kum 30 pawh la tling lovin a hmangaih ber thlanmuala a han vui liam mai tur chu ka khawngaih lawk lo thei lo. Kan tawng riah chuan Jane-i thianpa pawh chu a lo harh ve ta a, Jane-i chuan hei hi ka thianpa a nih hi tih pahin ka hming te chu a han hrilh nghal zung zung a, Jane-i kut ka lo vawn reng chu a en a, a mitah chuan thikna mitmeng ka hmu thei nghal. Mihring te hi hmangaihna avang hian kan mit a lo va del nasa thei tak em tih te ka ngaihtuah phah hial a, Jane-i thianpa pawh chu ka dem hran lo. Zan te a lo rei ta bawk nen ka thianpa mutna lama kal leh tur chuan ka thawhsan a, ka pawisa ah chhun ang ang chu a duh lo chungin a kutah chuan ka hmeh bel chawt chawt a, a thinlung beidawng tawh lutuk chuan beiseina thar a lo neih phah leh nan leh tlem tala a lo hlim phah ve deuh beiseiin ka kal dawn chuan Jane, hmangaihna in a kiansan lo che ka ti sap a, a sam chu ka chul sak a. Mittui tling piau chunga mi en vawng vawng chungin a bu nghet a, ka kalsan ta a. Ka kalsan dawn laia a thianpa in hmangaihna vawr tawp mitmeng a Jenny a en vawng vawng lai kha ka hmu a, a thih ni thleng pawhin hmangaihna in a kiansan dawn lo tih ka hria. Hmangaihna vang a ni. Thil sawi nuam zawng a ni hauh lo. Hmangaihna chanchin sawi chak awm tak, sawi hrehawm bawk si a ni. A ziah a ziah chu sawi loh, tawngka tak ngial pawhin ka la sawi chhuak ngai lo va. Mahse, tawngka a ka sawi chhuah vawi khatnaah ziak tura ngenna nasa tak ka dawn nghal avangin ka han ziak ta a ni. Ngenna ka han ti tak na a, thupek a ni mah zawk awm e. Ka hnial rual loh thupek min pe thintu hnen atanga ngenna ka dawn avangin Shillong khawpui pana kan tlan zur zur lai chuan ka ngaihtuahnaah thil pahnih chiah a awm, ka thianpa leh ka thiannu. Ka thiannu chu ka sirah tui takin a mu thlu mek a, nakin lawka mama nu ni mai tur a ni. Thla leh emaw, nakkum emaw pawh a ni thei a, kum eng emaw zat ka nghah pawh a la ngai mai thei. Eng pawh ni se, eizawnna nghel nghet ka neih hun huna ka nupui ni mai tur a ni. Ka thianpa erawh chu Shillong khawpuia rualban lo dahkhawmna hmunah a awm a, min lo hre tawh lo mai thei nghe nghe a, min lo la hre ve a nih pawhin awmzia a awm teh chiam chuang lo vang. Kan zinkawng chanchin lampang chu sawi ka tum lo. Tluang takin kan thleng a, rualban lo dahkhawmna hmun chu kan pan ding nghal a, ka rilruan a thar lo thei lo. Hmeichhia te hi ka ngaihlu em em a, hmeichhe thenkhat te erawh hi chu ka haw tawp thei ngai lo vang. Ka thianpa rualban lo dah khawmna hmun ami i va tlawh phawt teh ang ka tih chuan ka thiannu chu a hrilhhai hmel lek lek a, mahse engmah min zawt thui duh bik lo. Kan lut a, ka thianpa chu kan hmu ta a. Kan nu ti ve tawh mai ang chuan ka kut a rawn vuan a, min hmer ngawt ngawt a, engmah sawina chang a hre lo. Kei pawh chuan kum thum lai ka hmuh tawh loh avangin a hmel lo bum ro ta lutuk chu ka awi lo lek lek a, a sam chu a hnung zang va hnuangin a zuah a, a lo berah pawh chawlkar hnih vel tal chu a khawih tawh lo ni ngeiin a lang. A hmuihmul leh a khabe hmul buk lutuk chuan A kum pangngai aia kum 20 vel laia upain a lantir a, a mitkhur thuk tak chuan a hmel chu a ti ṭih bai awm sawt bawk a. Tun hmaa lo la hre ve ngai lo tan chuan kum nga kum ruk vel lek liam ta ah te kha chuan tlangval nungchang mawi leh harh vang mi hlim thei tak a ni ang tih rin ngaihna a awm lo. Chibai tuma ka ban chuan ka vuan ve mai a, ka biak erawh chu hrehawm pawhin a lang lo. Mi a en run run a, kan nu chu a han en leh a, chil a lem ri khulh a, hnuai lam a bih leh a, thil eng eng emaw ka han zawt a, pakhat mah min chhang lo. Home enkawltu pakhat a lo kal a, kum khat vel zet chu a tawng tawh lo, a bawraw zual zel a nih hi. Pawi han khawih chi hian a khawsa lo hlauh a, enkawl chu a hahdam ang reng khawp mai, a ti a. Ka thianpa chu ka han en thin a, hleih nei lova mihring te chunga roreltu Pathian remruat dan chu hriatthiam har ka ti lo thei lo. Tichuan, mittui paral teuh chungin kan kalsan ta a. Haw kawngah chuan thawnthu hlui Kum sulin a her liampui tawh chu thawnthu thar angin ka han sawi leh ta a. Kan nu chuan uluk takin a lo ngaithla kiau a, zawhna min lo zawh ve zeuh thin bak chu engmah a lo sawi ve lo. Tichuan, a ziah ziak turin thupek khauh tak mai ka dawng ta a. In ka thlen ve leh lehkha thawn hlui leh ka nitin chanchin ziahna hlui te hai chhuakin hun liam tawh lamah chuan suangtuahna in ka han thlawk kir leh ta a. Thingtlang chengker atanga Shillong khawpui kan lawi lut thut mai chu khawsak ka harsat ngang mai a, rual pawl thiam lo mi ka lo ni vei rawl nen zirlai dangte chu sawi loh ka Mizopuite bulah ngei ngei pawh chuan ka tlangnel thei lawk lo va, thla thum zet hnuah pawh chuan ka la ar khual ṭit deuh hru mai a, lung a lo leng ve khanglang bawk nen Shillong khawpui mawina leh nawmna chu ka la man thiam ve phak lo. Lunglen hi thil nuam nge thil hrehawm ka thlei hrang thiam thei lova, khawhar erawh hi chu tawrh har ka ti thin. Chantawka khua relah hian lungawi dan ka zir thiam thei lova, minungte hian mithi te lakah hlep kan nei a, kan chan a that bikna lah ka hre hek lo. Chutiang dinhmun hrehawma ka din lai, hnemtu tur thian tha ka mamawh ngawih ngawih lai chuan a ni, ka thianpa nen hian kan inchhar tak ni. Ka thian a ni satliah ngawt lo va, ka unaupa a ni a, ka nu ka mamawh laiin ka nu a ni a, ka pa ka mamawh laiin ka pa dinhmuna a din chang a awm bawk a. Tlangnel taka Shillong khawpui ka suar tluan ve theihna chhan pawh amah tho hi a ni. Kan intawn dan te, kan inkawm zui tak dan zawng zawng te chu sawi vek ngai ka ti lo va, sawi vek sen pawh a ni lo. Shillong khawpuiah pawh mipa ngai chhungkua an ni a, hausa tia han sawi vung vak tur ni lem lo mah se, chhungkaw pangngai ve tawk tak chu an ni. In leh lo tha tawk tak an nei a, thlahtu atanga Shillong mihlun an ni a, keini dinhmun atanga thlir chuan sang tak an ni. Chuan kum khat zet kan inzui hnuah kawppui duhawm tak a chhar thar avangin kan inzui tam lutuk thei ta lo va, kan inthian thatna erawh engtik lai mahin a than thu ngai lo. A ngaihzawng chhar thar chu mi hmuh tir ve a tum thin a, eng emaw vang hian a tlawlh leh thin a, thla khat chuang chu dawh thei takin ka lo nghak ve fan fan a. Fur lai a ni a, ruah phingphi siau a sur seng seng a, ka inluah Pahmei thlam tiat lekah chuan ka lo mu ar ar a, hun chu kal muang hle hian ka hria a, ka kawngkhar rawn ri dawt dawt chuan min ti phu deuh zawk a, lo lut kan ti a, chumi tum chuan a ni, hmaichhana ka mihring hmuh tawh zawng zawng a, tha ka la tih ber mai chu ka hmuh tak ni. Ka thianpa nen chuan an rawn inzui lut a, mit khapna chang ka hre lo, a sam kir deuh hlek chu a huh hniang a, a chalsam atang te chuan tui a rawn far thla zawih zawih a, A hmai huh hliam chu a han hui a, ka rei a kut no zia chu inhrukhulna tur ka pe a, nui hawr hawr chungin an inhruhul dun a, khaw dang hawina chang ka hre tawh lo. He nu ngei hi a nih hi ka lak atanga ka thianpa lo tal hran tirtu chu. Hetiang mihring hi Shillong khawpuiah hian an lo awm ve thei ngai a ni maw? ka ti rilru a, duhawmna famkima thuam mawina zawng zawng pumbilhtu ka ti ru sep a. Hlim tak maia a nui hmel te chu ka han thlir nawn leh thin a, ka thianpa chu zuk thik ti tih thei hial ia mawle. Mizo hmeichhia chu ni se a chhip sang pawl tak a nih ngei ka ring a, a hnar ngul invuah fuh lutuk pawh chuan sawi a hlawh ve thin ngei ang. A mitmu dum fiah kak mai leh a heh sen siah mai te kha chu han sawi zui ngaihna hlawl ka hre lo. Khuang chawi thla, thla hlei nga zana thla eng no nghulh mai te hi mawi ti em em in ka lo thlir ve fo tawh thin a. Mahse, Rosaline-i nui hmel nena han khai khin atan chuan ka la sit lam deuh si. Vanangel an tih te hi chu ka la hmuh ngai loh thil an nih avangin Rosaline-i mawina nena han khai khin ngaihna ka hre lo va. Mahse, a nui hmel duhawm lutuk ka thlir lai chuan Ka la hmuh ngai loh thil tho mah ni se, Chawngtin Leri an tih te hi chu mitthla thiam ve deuh rum rumin ka inhre hial a. Nia, Rosaline-i zawng an pui nei lo, leilung mawitu atana siamtun a bika a duan ni awm a mawi a ni. A hnu ni dangah pawh kan inhmu ve ta zeuh zeuh a, ngaihtuah zui chak awm tawk lek a mawi hian biangsum lang kelin min han nuih thin a, a nuih nih a nuam thin ngang mai. Khawlaia a han kal te lah kha aw, chin rang kurung chhai ang zar mai hi a ni a, en zui loh theih a ni lo. A mize ngeng ngalh mai te kha huathlala lamah a kal ve lo va, a mawina tifamkimtu leh A duhawmna tizualtu a ni a, tu tan mah hmeichhe zuamawm a ni thei lovang. Chutih lai chuan ka thianpa chu khawvela mihring van nei berah ka ngai hmiah a, ani aia mi awm ka hre lo. Tichuan ka zirlai te ka zawh hnu chuan Zoram lamah ka haw chhuak ve leh ta a, ka haw tur min rawn thlah ni te kha chuan kut insuih rialin ban an rawn vai dun lap lap a, thihna chauh lo chuan a then theih ka ring ngai lo. Thlariat lai Zorama ka awm leh hnu chuan tuk khat chu lehkha thawn thin hrawng deuh maiin min rawn deng ta a, chuta tang chuan khawvela ka thian tha ber chu ka chan ta a ni. A, khawnge ka ta a nia, min rawn thawn tu ber lah minung la ni ve bawk mah se mihring a tling zo tawh chuang lo bawk a, a nihna ang angin kan ziak chhuak teh ang. Ni 14 September 16 Shillong. Zanlai a ni a, ruahpui van awn a sur bur bur a, khawpui a ri dur dur a, kawl a phe zawr zawr reng bawk a, ka muhil thei thlawt lo ti ila ka tum loh hrim hrim vang zawk pawh a ni maithei. Thil mak deuh mai ka hrilh ang che aw, thil mak tawp khawk. Ka dam chhunga awi harsa ka tih tur thil mak sawi zui tur a awm tawh lo. Rosaline-i kha sawi zui tur a awm tawh lo. Pasal a nei dawn. Mahse, a pasal tur chu kei ni lovin midang an ni tlat. Rei lo teah mi nupui ni kumkhua turin a liam tawh ang. A pasal neih tur ka hriat hmani te pawh khan hlim takin kan la leng dun a, a mi fawhna hmui pawh a la hul hman lovang tih turah a pasal neih tur thu ka hre leh si. Hmeichhe rilru hi hetiang khawp hian a lo tenawm thei ang tih ka lo ring phak ngai lo. Ka Rosalie ni ngat phei kha chu i hriat kha a ngelte aia hnuai hnung deuh hret chauh a ka lo dah thin a nih vei nen. Nimin lawk te pawh khan kan la inhmu a, a mawi ngaiin a la mawi reng a, a duhawmna pawh a la kiam chuang lo. En mai chuan sual lam reng reng ngaihtuahna chang hre lo awm khawp a, thinlung thianghlim hmel a la pu a, mahse chu chu a pawn lam lan dan mai chauh a ni. A heh sen hiam mai, dawt sawi thei ngai pawh a ka lo ruat loh te kha. Mihringte chungah hian vanduaina a thleng fo thin a, chu chu leilung dan a nih avangin kei pawh vanduaina tawk tur ka ni tih ka hai lo. Mahse, engatinge chatuanpa hian vanduaina nena kan inpawmchilhna tur hian Rosaline-i kher hi hmanrua atan a lo thlan le? Ka hrethiam lo, ka hrethiam thei ngai lovang. Eng pawh ni se, lo zin thla ve phawt mai teh. Lo dam reng ka lo tum ang a, hringnun hi a lo mak thei em a, chipchiar zawkin kan la zir dun leh dawn nia. H. Mak ka ti kher mai, Rosaline-i nui hmel mitthlain ka han hmu a, a inhmeh thei lo, a ni thei ngang lo. Pathianin hmelthatna leh rilru thatna a pek kawp. Mi vannei chung chuang bik tlemte ka chhiar chhuah chang pawh a tlar hmasa lama ka lo dah zat zat thin. Siamtu kut chhuak pawh duh tawk mai lova lasi leh khua vang ten an chei mawi. Sual lam nena inkungkaihna nei reng reng lo. Thinlung thianghlim pawh a riak ka lo dah thin Rosaline-i kha ti atin a awm ta a ni lo maw? Thla thum zet chu lehkha ka hmu ta lo vang vang a, ka lehkha thawn pawh min rawn chhang tawh lo. Ka lehkha thawn chhan nan a farnu lehkha ka hmu ta zawk a, a rang theih ang bera zin thla turin min rawn ngen a. Shillong ka zuk thlen chuan Rosaline-i chu a lo a aw zawng lo va, ka thianpa, ka thian tha ber kha a ni, lo a tawh zawk chu ni. A hmel hlim chiah thin chu awiawm loh khawpin lungngai hmelin a lo thlak danglam tawh a, a mitmeng nung sar thin pawh kha a lo thim zo tawh. Amah khawngaih chuan awmzia a nei tawh lo tih ka hria a, a farnu neih chhun amah ngai em em thintu zawk chuan a ni ka hnuk ti ulh zawk chu ni. A u room a min hruai lai chuan a mittui fim tak chu a lo luang chhuak ngiai ngiai a, a kut chu duat takin ka han hmer sak vawng vawng a. Lainatna a khat mitmeng khawngaihthlak tawp khawk hian a han thlir ngawih ngawih a, intur vel buatsaih turin mittui sur zung zungin min chhuahsan ta a. Ka thianpa chuan a mitmeng thim raih mai chuan a en ngai chu rei tak tak a en a, a tawng zangkhai vah leh a aw dam dap mai te lo hre fo tawh tu tan chuan a tawng chu ngaihthlak a hrehawm kher mai. Biakin mi chhanna chang a hre lo va, mi biak a tum hek lo. Ama tawng tawngin a tawng mawlh mawlh a, mi ang lo dik tak a ni tawh. Ngaihtuah ding tak nei ni awm tak hian pawn lam te a thlir leh veng veng thin a, chutih lai chuan ngaihtuah chiang mang lo hian Rosaline-i nen in inhmu ngai em? Kan ti thut mai a. Mi rawn melh kawk a, a mitmeng chu a buai zual sauh a, mang ang hmel, lungngai hmel leh natuar hmel hi a pu kawp vek ni berin ka hria. A dinhmun angah chuan ka han indintir ve chhin a, ka hrethiam lutuk. Mihring damlai te tawrh atan chuan a na lutuk a ni. A thinlung zawng zawngin a hmangaih a, a rinna zawng zawng a nghat a, beiseina nung neih tirtu a ni a, a ngaihtuahna zawng zawng pawh Rosaline-i ta a ni. Tichuan, a hmangaih ber a mihring mihrinna chahbi kawltu Rosaline-i chu a chan ta a, a chhia leh tha hriatna leh ngaihtuahna fim zawng zawng nen a hlauh fai vek a, keiin ka thian tha ber ka chan bawk a. Heng thil lungchhiat thlak zawng zawng lo thlenna chhan hi hmangaihna vang a ni. Tunge tui ri hum lei dawh ang? Changpui khua chu khaw lian ve tawk tak, in zathum lai inchhal ve hi an ni a. An lal Dolura lah pakawm nuam leh titi thiam, a khaw mipui ten an ngainat em em mai hi a ni a. Naupang leh tar chenin an ngaina a, an ngaisang a, a rorel danah tumah an phun nawi ngai lo. Vawikhat chu an khua in khaw dang an panna kawng ber chiseh leh eng ilo lama an kal ka awm chhun tui rihum lei chu tui lian in a lak sak daih mai a, tun hma an lo tih thin dan ang chuan lei chhia chu hriang veng ho siam that hun a ni a, mahse chu mi tum chuan an lal do lura chuan tih dan thar a ngaihtuah chhuak a, a upa te ho chu a ko khawm a, tihian thu a sawi ta a, Hei, kan lei dawh that a lo ngai leh ta a, a veng bil anga han tih kha a that viau rualin a hau tak tham deuh hlekin a hriat a, chuvangin kan khaw pum hi hmun hniah then phawk ila, enga emaw inelna nei ta ila, A chak lo lam lamin tui rihum lei hi dawh that ni se ka lo ti deuh a, enge in ngaihdan ni ve hlawm le? a han ti dap dap a, a upa te pawh chuan tha an lo ti tlang hle mai a, thil tih dan tur an han rel nghal zung zung a, Lalin atanga chhim lam zawng chu an tang ho ang a, Lalin atanga hmar lam zawng an tang ho bawk ang a, Lal inzawn chiah a awm, a kawmchhak lam zawng chu Ralte veng lamah an bet ang a, A kawmthlang lam zawng chu Hriang veng lamah an bet thung dawn a ni. Engah nge an in el ang tih an han sawi khawm leh fe a. Ball pet a in el turin thu an ti tlu thei ta a. Tichuan, tlang au an au tir nghal a. An khaw tlangval zawng zawng leh pathlawi la va lai deuh te chu inkhel tur chuan an inbuatsaih ta mup mup mai a. An khuaah chuan titi dang a leng tawh lo. Tlangval nula rimna ah te Naupang inkawi bahna ah te, nula thingphurhna leh pitar nau awm chenin an ti ti tui ber chu tunge tui ri hum lei duh ang tih chu a ni. Tuk khat chu fur khua a mawi lovin ni chhuak a tha in khua a thiang nuam hle mai a. Chu ni chhuak mawi em em mai chuan Changpui khawpui tan chuan danglamna bik tak a nei leh nghal a, lei dawh tur zawng khan an inkhel ta ngei a, an inhneh tawk em em mai a. Ninga chhung ngawt an inkhel tawh a, chak zawk an awm hlei thei lo. An lal chuan chu ni chu inkhelh ni tawp ni atan a lo ruat tawh a. Chu mi nia chak lo zawk chuan lei chu an dawh tak tak tawh dawn a, sawi buai theih a ni tawh lo vang. Tukhruan eikham atang chuan naupang ho chuan sertawk an rawn keng khawm leh tan ta a. Lal luhkapuiah chuan an bun khawm rui mai a. Upa ho chuan an han en fel a, pet tlak lo tura an ngaih chu an ei nghal zel a. An inpeih thawkhat chuan khelmual lam chu an pan ta a. Khelmual sir velah chuan mipui chu an lo tlim hmur tawh mai a. Nunau leh tar chenin an khawmi leh sa chu an kim hial awm e. Putar te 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 pawh arbawm tah tur leh paikawng tah lai te nen thut hmun nuam deuh laiah an lo inkhuar ve a. Hriang veng lam inkhel thiam ho chu khelmualah chuan an lo zuang suau suau tawh mai a. Hriang veng lam hi an ni veng bakah tuikhur veng, Theipaling kawh mual leh Pulinga veng te an ni a. Rei lo teah Ralte veng lam pawh an rawn thleng phei ve ta a. An rawn au phei hulh hulh mai a. An thawm ringawt pawh chu padawi zep deuh tan chuan zam rum rum na tham hi a ni a, anni ho hi thirdeng veng, mual veng leh leise kawt te nena tangkhawm an ni thung a, an inkhing tawk ngang mai. An khawkhel mual hi tlem han sawi leh lawk ila, an hmun hma hi a rem lutuk lova, awi tlan deuh hi a ni a, a lai takah chuan hmawngkung lian fahran hi a ding luah mai bawk a, he hmawngkung hi hnawk chu an ti deuh viau thin na a, amaherawh chu A lo rah hian sava hian an tlan nasa thei em em mai a, an kit phal leh thin lo va. Hriang veng lam phei hi chuan kih an duh em em thin a, a chhan chu Ralte veng lam thiampui pa U Taia hian a hmang thiam em em mai a, Hriang veng lam tan chuan kih chu duhthusam a ni. Inkhel chu an tan tak tak ta a, an luh phat atangin Ralte veng lam thiampui pa U Taia chuan mit a la nghal larh mai a. Nau puanin a lu a hreng a, an hawi kual a, a hawina lama nula te chu an lo khek rawih rawih a, an insik nawk nawk mai a. Chutih lai chuan Hriang veng lam chu an lo mang ang ru viau mai thung a, an thiampui pa Ukaia hmel a lang ve tlat lo. An han inzawt kual nak nak a, tumah a chanchin hria an lo awm bawk si lo. Mahse, Ukaia tluk deuh thaw a thiam, mawng kung behchhan atang thiam em em mai. Pathlawi ringa mawng khawihli a dam deuh tawh a, chu chu tlem chuan an thlamuan phah ve deuh a, mahse, Ukaia chu awm se an ti ber mai. An referee tur a lo chhuak a, mipui chu an au ruih ruih a, an referee tur Pu Tawnluia hi Tlangval hnah khat ngat, mahse mi zawng zawngin pu a an koh vek a ni a, a tleirawl thazat, a tar thazatin a chhunzawm emaw tih mai tur hi a ni a, a hma lama an referee lo hman tawh te inkhel hoin an hlauh loh thin em avangin an lalin tuma hnial ngam loh tur a thlan chhuah a ni reng a. Inkhel tur ho chu Pu Tawnluia chuan an ko khawm a, Ralte veng lam chu ṭan hmun a thlan hmasak tir a, chhak lam an thlang a, Hriang veng si nghak chu thlang lamah a tlan nghal nal nal a, tichuan inkhelh ropui lutuk mai chu an ṭan ta. Pum tia tia hian an bial mup mup mai a, mipui au thawm lah chu dul lai nei miah lovin a ri hluah hluah reng mai bawk a, rei ngial an innawr hnu pawhin chan ṭha zawk an awm hlei thei lo. An thlan rim te chu a thang huam huam tawh mai a, chutah le Ralvengte lam thiampui pa U Taia chuan hun remchang a hmu ta hlauh mai. Serṭawk chu chak mang khengin a rawn chhir lir thla a, Hriangveng pathlawiin laksak a lo tum lai tak chuan mawngkung chu an pet per zauh a, a sawt let leh chu um rem lutukin a lir thla leh a, hei tak mai hi U Taia thiam bik em em na chu a ni. Chak lutukin a um thla nghal a, mipui thawm a tha tawh lutuk. Khaw dang hawi miah lovin Hriang veng goal lamah a tlanpui zel a, Pu Linga veng tlangval pathumin dan ngei tumin an lo chang leh a, U Taia erawh a zam map lo, a tlanpui zel a, lo laksak an tum lai tak chuan ding lamah an herpui zauh a, tuma tihbuai phak lovin a tlanpui ta. Pu Linga veng tlangval pakhat beidawng thin ur chuan bawng ek khaw rovin U Taia chu an vawm zui a, a tukhum tak a va fuh. Bawng ek khaw ro lian leng lawng tak mai chu a darh chuaih mai a, an referee Pu Tawnlui a ngaihdan a ni ta aw zawng lo. A va tlan phei a, chu tlangval chu hnar thi sawk khawpin an chum thal thuai mai a, chutih lai chuan U Taia khan a lo va pet goal bawk a, mipui thawm chu pui tak a ni. Pu Tawnluia chumthluk pa chu an zawn chhuak a, a thawhkhatna chu an duh tawk ta rih a. Chawlh lai chuan U Taia chu naupang ho chuan an bial luih luih mai a, nula ho lah chuan rawn hnaih tha ngam chiah si lo hian an rawn melh ralh ralh thin a, U Taia chu a hawi cham ngang mai. A thawhhnihna chu an han tan leh a, Hriang veng lam chu chhak lam atang an ni ve tawh bawk a, an si phurh chu rulh ngei ngei tumin thapui an rawn chhuah a. Ralte veng lam lah an tangkhawng tlat tawh mai si. Serṭawk pawh pasarih ngawt an chil pherh tawh a, chutia an innawr tawn lai, tlangaupa kawmchara an inchuh luih luih lai chuan Pathlawi ringa chuan engtin tin emaw a rawn pir chhuak a, a mawng khawihli la dam chiang lo theihnghilh thakin Ralte veng goal lamah a tlanpui ve leh ta. Midang zawng zawng chuan bawng thlun chhuak ang maiin an um dur dur a, Mahse, a ti fuh laklawh tawh. Pathlawi ringa chu um phak mai mai chi niin a khawsa tawh lo. A ser tawk khalh lai nen chuan an mum tha dun nal nal mai a. Mualkil upa Thanglua inzawn atang chuan Ralte veng goal ah chuan an pet ta nghek mai a. Amah ngaisangtu ten a thlawk thei an tih mai thin. Ralte veng lam si nghak Paluaia pawh a che hman eih lo. Goal ah a lut a, A bula hmeithai in bang chu a deng ri dawt a, mipui thawm chu rap thlak tak a ni. Boruak a sosang leh zual sauh a, tunge tui ri hum lei dawh dawn tih hriatthiam a harsa leh zo ta. Ralte veng lamin goal thun leh ngei tumin thapui an rawn thawh ve leh a, Hriang veng lam lah an phur thar leh laklawh tawh a, kekawr an thlep chhing tha sauh sauh leh tawh mai bawk si. Chutia boruak a ṭan chhoh vang lai tak chuan an ser ṭawk pet lai chu hmawng kungah chuan an pe tang ta hlauh mai a. Pu Tawnluia ho chuan an han vawm laih laih a, an vawm thla mai thei lo. Pu Tawnluia ngei mai chuan an han lawn khung ta a, a hnuaiah chuan an lo nghak thap mai a. Ser ṭawk chu an keng vang vang phawt a, hriang veng goal lama vawm tum ni awm takin an tin vak a. A hnuaia lo changtute chu hriang veng goal lamah chuan an tlan chho hum hum a, chu veleh an tlan lohna lam ralte veng goal lamah chuan an vawm ta nghek mai a. Chak lutukin an lo tleh thla leh nghal hul hul a, an inchil let tawp tawp mai a, na sawi hman pawh an awm lo. An innuai nasa tehlul nen mipui lamin an au phur tha bawk a, chau hmel pu pawh an la awm lo. A thlun nasa chah ang zar zar hi an la ni vek mai a, khua a lo tlai lam tawh bawk nen ṭanana tawh ngang a ni ang. Putar te pawhin an arbawm tah lai te kalsanin khelmual lam chu an rawn bial hnai leh zual tawh a, an serṭawk pet phel an thlak lai leh boruak daih lai tak chuan hriang veng mipui awmna lam aṭang chuan thawm a rawn awm ta hluai mai a, ṭe ri leh chang tum ri nen an ri ta chel chul mai a, inkhel ho leh lal leh upa ho pawh chu an hawi phawk deuh hru hman a, chu thawm lo rik hluaina chhan chu eng dang vang mah ni lovin hriang veng thiampui pa Ukaia a lo lan hlawl vang a ni. Ukaia chu Sunhlumual lam atang chuan muang changin a lo chho hnak hnak a, mipui chuan ban an lo vai khum suau suau mai a, tunah zet chuan hriang veng lam lawm a kim ta. Tuirihum lei chu dawh an inring ta lo kher mai. Ukaia chu a lo thleng chho va, iptepui puar lung khawpin thingthupui a rawn ak a. Nula ho leh naupang ho chuan ngaisang tih hriat fahran hian an lo thlir dauh dauh mai a, ṭan a na tawh si. Ukaia tan chuan chawlh hahdamna hman pawh a awm thei lo. Siban atana an hman Saper tuaiah chuan Saper tuaiah chuan a chem chu an sat bur va a, a chem sah burah chuan a ipte pui chu a bang a, a sam sei chhap mai. Vawi uih hrui ngei mai a tawn chu an suih nghet leh te te a, a kekawr chu a kap bul thlengin a pawt tawm chho a, a tlan lut ta thauh thauh mai a. Hriang veng mipui chu an sa haw nasa lehzual a, inkhel boruak pawh a hma aiin a tang nghal sawt mai. Ralte veng lam an tan nat em avangin Ukaia luh pawn awmzia a nei thei lawk lo va, an innawr tawn zak zak reng a, an pet goal thei lo. Zanriah chhum hun a pel tawh a, mipui pawh an beidawng tan tawh. Chak zawk awm lovin an intha then leh ngei dawnin an hre hman tawh a, mahse a hun taka che thin Ukaia a rawn che tak tak ta. Lalkawm char tuihawk luan kawra an inchuh buaina kar atang chuan a rawn vir chhuahpui a. Tui um chhia leh vawk kuang phel te chu a rawn leng darh chhuak ur ur mai a, an ser tawk pet lai chu khelmual lai lamah a rawn tlan phei pui, lo lak sak tumtu apiang chu a bum thal zawt zawt hi a ni ringawt mai a. Hmawng kawng hrulah rawn tlan phei puiin Ralte veng goal lamah a her thlak pui a, an um hul hul mai a, a um pha teuh ber chuan a lu hrenna vawi ui hrui hmawr chu a va man phak hram a, Mahse, a pawt ding zo lo. Ukaia kher chu ni lo se, a pawh te pawh a pawt ding zo mahna. Tichuan le, pen sawm vel lek a hla atangin goal-ah chuan a pet kawh ta zawt mai a. Ralte veng se nghak, Paluaia pawh chepa perh thelh ang maiin a inkhawh nghal zawk a. Mahse, a khawih phak lo tlat. Sertawk chuan an siban chu a per a, a lai takah a phel ta phawk mai a, a phel lehlam a goal a, lehlam a goal lo. Hriang veng lam chu Goal! tiin an au dur dur a, Ralte veng lamin a goal lo an ti a, an inhnial ta luih luih mai a, a ko tlanga pitar thlengin an inkawk ta sawk sawk mai. Pu Tawnluia meuh pawhin tih ngaihna a hre tawh bik lo. A goal lo lam chu Ralte veng pa ho chuan an zu chhar a, an han entawn vel a, a intiat ngang mai si. Pu Tawnluia chuan a han entawn vang vang a, thu tawp siam har a ti em avangin Lal hnenah chuan an keng phei ta ngawt mai a. Lal Dolura pawh chuan tih ngaihna a hre bik mai lo. Mipui lah chuan thaw dep dep chungin an lo thlir thup tawh mai si. A tawpah chuan an lal chuan tih dan tur a hre chhuak ta a, a mu hi kan chhiar ang a, a goal lo lamah hian a mu a tam zawk chuan a goal lo tihna a ni ang a, a goal lamah hian a mu a tam zawk chuan a goal tihna a ni ang a ti ta ngawt mai a. Upa Hruaia leh Upa Chala chuan a mu chu an han chhiar ta a, a goal lam chu an han chhiar hmasa a, mu 16 chiah chiah a ni. Ralte veng lam chu an au dur dur a, chak an inring tawh ngang mai. Chutah a goal lam chu an han chhiar ve leh a, 14, 15, 16, mipui an lo thaw tha ngam tawh lo. An inhneh leh dawn a ang ta kher mai. Upa Hruaia chuan an kheuh leh neuh neuh a, Hriang veng mipui ring lutukin an au ta, mukhatin a goal. Chu veleh Ukaia chu an bawr nghal luih luih a, naupang hoin a ipte ah sak an inchuh a, a chemken an inchuh bawk. An vawr kang a, an sep lawp lawp mai a, a lu hrenna vawi uih hrui chu a phelh a, an vawr vak a, nula leh tleirawl hoin an inchuh a, an pawt bung rum mai a, Haw haw chungin Ukaia chu an zawn haw ta luih luih mai a, tuirihum lei dawh ni ah zawng a duh leh thingthupui pawh a lo zawn san leh daih thei dawn ta a ni. Awle, tikhan keimah thingtlang pa tih chu ka rawn chhiar zo ta a, a nihna ang tak pawn ka rawn chhiar chhuak zo kher lo ang tih ka ring a, min lo hrethiam ula, mahni a chhiar ve ngei duh in awm chuan LVR Chanmari ah lei tur a awm reng a ni tih kha ka rawn sawi ve leh duh hrim hrim bawk a, chuan ka aw chhiat ang ang a, min lo ngaihthlak sak tu te zawng zawng in zavai chungah lawmthu ka rawn sawi a, min lo ngaihthlak sak leh zel tur pawhin ka rawn ngen vek chu a ni e, tun atan chuan in zavaiin hun hman nuam vek ule.